ka chanela ka lawm le veka chu voina movie kan en hole tur chu Chinese action fantasy movie The Immortal Stone of Nirvana ti ni a top thleng milo thlirsak le vek don ya a movie in channa chuan sipai pahnih lin zao le lu chang chuan ron lang kung fu gladiator contest a nena an chan hnu chuan an pahnih chon tang dunin an lawm man la turin hall chunga chuan an lut ta a an ho tu pa hnena chuan lin tlan chu zalen na peturin an ngen mahse le tlan ho tu pa chuan angen na chupom lavin guard ho hnena chuan lin zao chu pe chuak turin thua pe ngal atlan te hnena chuan lunghlu tam tak young vigor chu apeta zoka mahse wall blade martial club ho chuan lu changa omna mun chu hril turin na satakin an nge na ni lin zao chu kumria chungte emaw amut thil hnu chuan rin lo takin aron har chuak hlol mai an tlan ho chu ampung khom ngala lu changa chunga chuan eng thil nge thleng ti chu zon chuak nge en tumani mahse van duai thlak takin a hriat na a hlo awang eng thil ma soi theilawa chuti lai chuan zawo fapa lin dong choron langin level 4 le kala ni wang chon an ngai ne ple uyan wall blade martial tlapami choron kalin apa hnena tang chuan thilthen dan chu zon chuak nge etuma mahse lin donga u naw nu linking tan chon apa chu anor son ta ngala reilo te hnu an pani chon in sual uyan chon a thiltihtheihna chu a hmang van doi thlak takin lin dong chu leitlan ho ma tak chon a vatlu bok thlopa Mr. Le fapa te zinga mi lei pai choron lang a thutna tang chon ron chukin apa ta na alak pumdam doi bura ada chu aron rap ke pop mai rin lo takin uyan churom pen chuakin thilthleng zong zong chu a thiam lo ani thule ama ne thei tu om chun ani thu chu a soi mahse lei pai chun a thu soi chu ngai thadu lovin a thiltihtheihna chak tak mang chuan lin dong le uyan chu atuk zal ngal master le a chen na mun churon langin asum don pui ji uing chuan young vigor stone chingyang khwa tanga lai chuak tur ati chu a hriat non tirle a hnena chuan pein arul le nan magic circle thiltihtheihna la khom thei siam na konga chon apui tur thua hril chumi hmang chuan thiltihtheihna chak tak anei thei dona chawak tam taka chuan in transformin Mr. Le hnena chuan young vigor stone chu atan la khom tur a hrilin thiltihtheihna chak tak anei theinan apui tur thu chu in tiamani Mr. Le fapa pakhat zok leili choron kalin anupui tur chung chang chu aron hril athu soya hriat chona pa chu thinrim hle afapa chu an khum shepin mi hnuai tung mei chian nei a phalo thu chu a hril chuti lain lei pai chon lin dong le uyan chu manin an pani chuan thi thlengin insual turina tia a chak zok hnena chuan young vigor stone apek tur thu chu a soi athu pek angin an insual du lawani vai chuan anun na alak sak tur thu chu a hril tamaya tu thlan tur dang anei lo awangin uyan chuan lin dong chu apet ngal popa alan danin uyan chuan anun na lak sakatumani mahse a in rin lo lai tak chuan lin dong chu tal chuakin kham sang taka chuan a zuang thla a tui hnuai thuk taka chuan a pil ta wang mai ani lin khingtan churon thleng ve ngalin mak tak main uyan ma chuan a ron eng thilthen dan zong zong chu hril vein leipayan in bei tura anor lui wang ani thule a unaw pa chon a hne lo awangin kham sang taka chuan a zuan thlak dai thu chu a hril lin khingtan chon a thu soi chu a oi lo hle a unaw pa lin dong chu ala dam ringin a tlak na hmuna chon hruai turin a tia lin dong chu lo la dam ngeya tui hnuai tang chon ron chuakin a kut pha chon gemstone mak tak mai chu a hmuta chu thil wang chon ana ti tuk chu ring takina aw waka thilthleng zong zong chu mai chia pakhat jiu ing hnuai thok chon lo thlireng ti reng a hrelo mei chia chu a memorial stone zong tura thupe ka ni a mahse lin donga kota om tak sia chuan an film khur hle angai dona a chan chu thisen fartu ma saber chunga a memorial stone chu arin om em wangin midang tu mai nan hmang ve theilawa stone an nei thei dan om chhun chu akol tu pain adu thu ngeya apek angai tur thu a hril reilo te hno lin dong chuan thiltihtheihna chak tak anei ti chu a hu chuak ta a thiltihtheihna chu hmangin lunglian tak mai chu a hnek ke pop mai rinlo takin uyan le a unaw nu ama aron zong tu te chu hu thutin uyan chu hneka tum a unaw nu chu boy som ngalin a vot tile tuk chu alo khong trep to a
thil eng pol ati chu avang khan anat na chu ron chuakin ataksa chu afan chuak ngala hei wang ngen anun na achan thei thu a hril mahse lindong chuan ruam man na in yang vigor stone chu a u nau nu ti damnan man tum ta abula ada na ivele akut chuan hipin yin tui keplung chu aron chuak chu thilmak tak mai chu kung fu master thiltihtheihna chak tak nei chawin an siam thei ania akut thiltihtheihna hmang chuan yang vigor stone po chu tui keplunga asiam thei ani chumi hnual lindong chuan a tui keplung rutu GU ing hnuai thok mei chia chu aman a ming chu muling sa ania lindong hnena chuan tui keplung chu a chung te tan amomo wanga ru ani thu a hril a thu soya hria chuan a aya thazok yin tui keplung chu apeta a ru let nan lindong chuan lingsa chu puiturin a som chu alo pom ve ngala lindong chuan a che dan zong chu leitlan ho chuan an en thleng ti chu hria in uyen le lingsa chu chanrol puya som ta leitlan ho chuan fire python tiger tombuk chuan hu chuak mahse rin lo takin sakai lian tak mai churon lang thutin an thutna chu aron beng dar veka fire python tiger chu lo ni rengin leipai chon anu na chan him nan anu pui chu fire tiger ka chon vom lutin rang thei ang pren atlan chengala sakai chon zui ve ngalin lindong le apol te chu asukang lopa sakai chuan a thian te pani chu bayatum lindong chuan yang vigor pil chu inti chaknan mangin a thiltihtheihna hmang chuan fire tiger chu atuk zal ngala fire tiger chu tui keplung sena chuan changin lindong chuan a chhar reilo te hnuah fire tiger te takte churon langin lindong a lampan chuan a kal a u nau nu chu ko chuak ngalin bek chunga tui keplung hmang chuan sakai te takte chu a hip lut tak ngala a u nau pa chuan veng him tlat turin a hril a topa inti siakna hmun chu an thleng thei hrama leipai chuan lo hmuin makati hle competition a chuan an chak theinan leipai chu an bayangai ta an pathum chuan beih ronin nasa takin an sual reilo te hnuah lindong chuan a hne a thian te chu phat sanin leipai chu hall chunga chuan a luh pui ta an tlan chu chhuah zelen an nih theinan leipai chu hman tangkai tumani Mr. Lei chuan lo pom lovin apa ang chiamol ani thu chu a hril reilo te hnuah apa thiltihtheihna alak sak ang chein lindonga thiltihtheihna lak sakna magic circle chu a hmang ta hun kal to chu hmuin Mr. Lei chuan a thiltihtheihna hmangin lu changa nuna chu alak sak dai mai hi lo ni a lindong chu chain hmang chuan thlung betin a thiltihtheihna chu lak sakatum yang vigor pila chuna chang ta dai mai GU ying chuan thil thleng chu hril fe in magic circle thiltihtheihna chuan lindong chu a thlak danglam thu a hril Mr. Lei chun a thu soi chu ring lovin GU ying a chuwa chun a thin rim hle GU ying chu hremna pe ka tum mahse boina na satak a chhuwa thu le lin chung ko te chu tang rualin hol chunga chon ron lu an tum thu chu an hril rin lo takin afa pa pahnih te chuan phat sanin leipai chun a hnung lama tang chun aron tek tlang pop mai chumi hnuah GU ying a puina hmang chuan apa thiltihtheihna zong chu leipai chun a lak sak veka tuna chun a thiltihtheihna chu a chak to hle leili choron chuakin mipui ho hnena chuan lindong le apa chu anin biak mek thu a hril an tlan mipui tamzok chuan inrem siam a rotna chu an pompui mahse khingtan chun a thu soi chu ring lovin a u nau pa chu chan chua atum a vur thiltihtheihna hmang chun a beih ngal mahse leili chun nikho hrelevin a siam tak ngala i memorial stone chunga chun lindong chu aron lang reilo te hnuah celestial demon martin churon chuakin kung fu technique chi sang azir tir tur thule atana atang chon a chhuah theinan apui tur thu a hril uyan le muling sa churon langin mai chia chona thil tum dik tak a hril du lo wang chon insual an lo tum mek mahse rin lo takin lindong chu wana tang chon aron tla thuta chuti lai chuan muling sa chu lindong lama atana wangin GU ying chuan tur hmanga hrain thisen aron phu chuak tuar mai lindong chuan thil thleng chu lo hmuin a thiltihtheihna hmang chun ati dam ngala chuti lain lin tlan chuan leili le khingtan te in nei lawm puinan thilpek an dong trewa mahse apu chuan pompui lovin khingtan chu an hruai kir le tur thu a puang ta ngala thil lai chuana khur lampan chuang kalin leithnue tang chuan bayan tum reilo te hnoi in nei na chu an chanta mahse leipai chun ruam hmana dang anei hi lo ni a khingtan e vur thiltihtheihna a hmu chuan inti chakle zual nan lak saka tumani
uyan le lindong chu hol chunga chon ron lut thutin uyan chon a thiltihtheihna chu mang turin a hril khingtan chon a vur thiltihtheihna chu mang ngalin sipai ho chu hlawin an tlan che ngala mahse leipai a u naupa leili chuan khingtan chu a hmangai tak tak awangin a hmeichhe hmangai nuna chan himnan anuna chu a hlan ta ni hrelo te hnuwa an tlan mi puite tho ho na azara chuat choron chim thutin an tlan chuak theita magic pill chu la chuakin fire tiger te takte chuan ai tir veng tu zong zong chu atuk zal ngal veka tuna chuan leipai chu apa thiltihtheihna alak sakawang hana chak to hle lindonga tan po leipai hne chu thil hupur omle harasa tak ani theidona leipai chuan a level chu mexin thiltihtheihna chak tak nei po ni se lindong po chuan celestial demon martin hne tangin technique tam taka zir ve boka a technique zir chuan thiltihtheihna chak tak pe in leipai chu a hlaubik te chiam lau an pahnih chuan nasa takin anin sual leipai chuan lindong chu a hne lo hle hrelo te hnual lindong chuan muling sanin na an thangkama chuan hruai lutin leipai chu a taksa hmuh tur po om lawin an nuai bo ta hmak mai ani khingtan le uyan chu lei hnuai kwa tang chuan a ron chuak muling sa chu ron zuang thlave ngalin yin tui keplung chu a pelet a chan chu a chung te tan amamo tak tak lo wang ani thu a hril a topa lin tlan le well blade marcel tlap chu an zalen theita ta hian a topa ni video hi hmu na milo ti ne chu milo like sak ula milo share sak le vek don ne next a movie hmu nom tak pai karon chuak le dona mila subscribe lo zong zong te milo subscribe vek don ne next video kan hmu le vek don dia